kol hi kumsom panhimi ni in mi panau pang ngal ve tak ania an skula narsin in vena damdoya chiu an tum chuan adu lo na samai shiau hi a hlau tlatatin ni reife anin vau hnu chuan a chiu thei hra ma an skula hian thian a kom ngai em lova zirlai dangpon an ngai sak lem lo a thian nei chun melani chia hian ami zia a hrethiama an then oma cheng ni in anin kom ngai hle melani chu apa in aron lama kol hi phurvero anti chuan alo rem ti tlat lo ama chi in ke in a ho nak naka konga chuan naupang sual pathumin an lo lati buai zui an zinga mi pakhat Jeremy chuan kongpuya anam thal do ra chuta nula chelo tak bi ron langin naupang ho chu aron zil hlaka kol hi lo ti boi to suang che ti in Jeremy thir sakor ke chu a hol po sak nge nge an kal hnu chuan duwa takin kol chu anat le nat lo an en fia vela a motorin a hruai hota ni ho konga bi chuan I chungte andam thaem tina zota kol chuan ka chungten min en kol tura poisa an pek wang che ani tiro min ngai sak em tina lo zot let ve thung nilove no pang fel tak India ibula om hi anwa malom atia kol chu alom ru hle bi hi anom lo hlana kol om tura achung te royani bi chuan chol mangin I chungte an zin dona naktuk zana kanin hmule don nia tina thla rala tangin a thian nu melani khan aron bai ya anu chuan sazu thang alo kam mek bok anu bula chuan school sheomati thinzia chu a soilua ma anu chuan lungai su kanton hnu vekalom yu patel telanga nuam iti chauve mayang alo ti sam eta zana anu le pate vabiak antum chuan an mani to ka an lo buai dun hle a atan hun an nei ngang lo chumi zan chuan muhil theilovin TV show a en tlaivara atu ka chuan melani bula achung ten an ngai sak tok lo thin zia chu a hril mol mola katel lovin zin antuma antan hian ka hnok sak aniang ti in melani chuan bi khan imuthil hnu in mipa in ina hruai lut thin ania atia ioi lo chuan zana muhil derla ien thladon nia tina cha chumi tlai chuan bi chu abial pan ni om tak nen hian hlim takin an leng duna kol chuan thik hmel takin alo en rukhiau mai ina vathen hnu chuan anu le pa te chu zin chuak turin an lo in siama anu chuan anom lo hlana ati tur le ti lo tur a hril mol mol hemi hnu lok hian bi chu aron thleng hlola anu chuan lo dong songin anin chi bai thin dan niom takin an kuzung chal chu an ti siduna kol nu le pa te chuan an kal san ta ni chumi zan chuan achung te om lo chu kol le bi te chuan an loma room pakhat chu night club pang taka chain an han lam dun vela nuam an ti khop mai zanria siam pa chuan an movie en du zong chanchin te an soya pona projector la chuakin movie an en dun nge nge ina an lu hnu chuan thenam no pang melani so idu tiro bi chuan an ti vela mase alo phana samai amut ala chua miau lo wangin kol muthil theinan zu in ruiti ratuma in velo chuan ka du big lo ti na chang a in tur alak lai chuan zu chu apei ruzawa aron let le chuan in zo hlim ang takin alo om chuta kamuta chuak to ti pain arum apan ngal khumatang chuan an ruah manna akal tlong ti melani avashila chumi hnu chuan bi chu aruma ron kalin kol chu aron ti ti puile luama in mang tha in bi chuan a chua san ta ni
Darkar chan vevel ral nu chuan doorbell aron ria. Melanie in message in zuk enro alo tivat. Aru matang chuan film khur takin awak chuak chema. In hnuai lam azuk en thlak nak chuan bi le athiante Max, Alison, John, Sonia le Samuel te an lo oma. Samuel hi pona bi nen a hmu kha ani nge. Truth or Dare game an lo khela. Max chuan bottle chu tuai virin bi zona tak ading chat mai. Room chunga omzong chu fop vek turin atia. Max chu du tho takin an fop phota. Alison chu a fop le. An chevel hi uluk takin kol khan alo en rengani. John chuan fo alo du lova. An nui dar. Sonia achala a fo zau nu chuan Samuel apan phei lea. Midang mulaya info adu lova. Lelam an hoi vek nu chuan anin mua ve ta ni. Chumi nu lok chuan chemte hriam zet pahnih ron phorin Samuel chu alua tak avitlum tapok mai le. Bi chuan kan thil tum puitlin turin min puyani ti hria angche tiin lom thu a hrila. In chunga tangin kol chuan khur zoin alo en renga. Athil mu chu mak tiin arap tak zetani. Chemte a phor nu chuan athisen chu nawa an lo thlia. An thian ho chuan bom pakhat hongin a chunga lekha buhlui to tak hi alo oma. An thil ti tum chu eng po ni se lekha bua chuan a inziak ani nge yang. Uluk takin an han chiara. Chuta bi chuan kan tran watangai. In chunga poisoi lo thisen lak tur kan la nei aron la ti zui. Kol chuan athusoi an hriat chuan mangang takin a room apana. Police phone in chanchin a hril. A pocket knife chu in venan an la chuak ve nge ya. An ron chho thom a hriat rualin amu hil der ngal mak. Bi te thian ho an ron lu hnu chuan athisen chu hriawa lak an tuma. Hriaw a hlaute reng nen. Ma se chemi alova aum angai boksi. An vi lai chuan atuar shama. Athisen chu la in an chua santani. An kalhnu lok chuan tuk vera tanga uai thlak aril ruka. Apuan sin lai chu sui zomin a the chuaka. Chua atum lai tak chuan ahnunga bi kha lo om rengani. Athisen an lak sak wang khan ala thidang zui. Kol chu an living room a ron har chuakin chera an phuar beta. Bi te thian ho chuan an lo en trap mai. Sonia chuan aitur an bar vela. Bi chuan ithisen kan lak chan chu kan science project a experiment atanani atia. Engwangin nge tuk vera tang khan chhuai tum atile. Kol chuan pona meizial zuk ruk atum thuin achang. Ma se athu soi chu an oi lo hle a. Samuel an that lai kha amu an ring devani. Achemte pai kha mangin arukin an phuar na chu zai cha atuma. Van doi thlak takin ahnunga dar thlalanga tang chuan an lo muthei tlat. Bi chuan engma ahmula wanga in chuatir mai ril ruka. Chuti lai tak chuan police motor pon lama aron rita ruai mai. An thian ho chu hlau thongin an chi ai buai ngal veka. Bi chuan police phone emni min chang ro ativin tuara. Chuta kol chu ring takin au chuak. Maxan aron tlo let topa. Police officer pani kongkhar tlo chia in an ron lut. In chunga omte chu pistola tinin tuma cheto su an tia. Chu vele Maxan thir zumin pakhat jok chu alua tak alo kho bura. A pistol ken chu metpokin Alison akap fu chat mai. John chuan police officer chu lo bebuain khongai takin min that su atia. Chuti lai chuan bi in angonga aron zai saka. Police te chu an that ta ni. An thian ho chuan engtia chet lak zel tur nge tin an han soi ho le nak naka. Police an ron enroll chu poyan ti hle.
an radio atang chuan engkim a that vek thu Maxan avashila an chiannu Alison khan hliam na taka tuara ma se ambulance an phone chuan buaina an to an hlau ve bok si an ti boilai chu in call chu in chung lama atlan chawa Jonan aron zui ngal call chuan lo changin anam leng dora atoi chuata om chu arap pial zui John chu in chunga tang chuan atahlum ta ni bi le a thian te chu call chunga an thin rim to hle aruma lutin tukvera tangin waithla ka tuma Maxan aron nang man tlat apo chauze lawangin awaina chu athla taringot mai theilawa tho chuakin garasa atlan luta chuta chuan a inven theina tur hmanrua adap ngal zung halpualian tak muin atangkai don ria vina sia anu sazu thangkam na in hnuaya khan awak luta chuta Sonia khan athom sia in aron lut ve a puana in khuin alo thungoi reng Sonia achuak le chiatin thom a hrele aron let le lam chu halpua khan kol chuan alo phua ala thel zui kol man tuma Sonia ron wak lut zel chu sazu thangin akut a chepa kol chu alo wak chuak wat alu na chu khar khumin halpua kha atipuaka Sonia chu athat le ta ni thilpuak chu sia in Maxan pona kol chu aron hmuwa in kota chuan anin ta zak mai reife nuwa kol chu aman theita a heti lai hian naupang sual ama ti du da Thintu Jeremy Khan anin chu artuin alo vom chia achan chin a hril hnu chuan Maxan i beilet ngam turani tia fui porin akal tira Jeremy an alo hnek let top chu rem changa la in kol chuan in chunga thil thleng kha a hril zunga Jeremy chuan athu soite chu oi sak lovin alua artui ala beng ke zui akal hnu chuan Maxan aron kai thawa a hmaya alo hnek khoi sok tree house a alon chowa Max chu lon ve in a han rek nok an tree house chu hluito tak ani wangin an tla thladuna Max chu a ngonga tak hruin a inveta a in khai hlum ta ni lauthong taka aum lai chuan in kota tangin silai puak ri a hria Melanie te in lam apan ngal awathlen hnu chuan thil thlen dan engkim a hril veka Melanie hi apa in alen san lai ani kar keng lovin thenom hnaya alenga niang alo tia bi kha kong khara aron ding ran mai an thian dun chuan an lo bi rudun wata bi chu in chunga ron lutin silai nen an thom fim khur takin angai thla Melanie nen an bi ruk na hmuna chuan a boina a hnu lu ve awangin poi ati thu a hrila police phone turin a cha bok Melanie chuan alo fop zawa anin lam apan san le ta ni in chung chu thimin alo re thria pa Alison kha wa mu in athi to nge yaring chauka a an le khabu kha awa mu le a chuta Alison in aron bei thut chemte a vi atum lai takin bi khan aron kap luma Alison thi sen chu kol maya aper chuai mai kol chuan minti na chuan le khabu hi ka halang atia bi chu in puangin nangmang chia ngai saktu nei lo ve thin tho kania ram huai bia in ka du chu kalo nei theita ni tin poisoi lo thi sen an hlan thin dan te chu a hrila an pol zom ve turin asom nge ma se kol chuan du lovin an ram huai biak na le khabu chu a hal sak ta thawa pona tlan chuak ngal
Melanie pa car la in kong puya chuan ain khal koi zor mai anin lampan chuan aron thlok phaya bi chu aloin sa seng man tlat lo anin chop chuan achil nan tarup mai bi chu hliam na tak tuarin auma motor chuan del betin achat thlachep to hun kal towa an hlim thin zia te chu alo shila kolpon amangai reng thina ni ti mit tuitla zoin asoi chuak bi chuan anin chibai thin dana ti tumin akut zung tang aron ti pirwa a ma se mangtha le tin akal santa ni hemi hnu hian police tam tak an ron thlenga achung te po chanchin hria in an ron thleng ve chia bok kol chuan anu le pa te bula naupang chia ani to lo thu a hrila naw om tu amamo to lo ti asoi chuak ta ni